he pahian Isua Christa kan hi ti mau mai at se velami zong la in Isua Christa ni an lo ring bok Isua Christa tak ani ringem te reng don lom mi Isua Christa tak ani ma hi Isua Christa hi ka duani hallelujah ma se chu ti rol chuan then khat te chuan an lo ring lo ve boka ani hi Isua Christa ni ka ring lo ani kha kon artist mai ani sum du lu ata wanga Isua Christa anga inchal mai ani he pa hi mi do he ani he pa hi kan kheng bet duani he ti khopa milar abik takin Africa ramalar em Isua Christa tak ani han ti pa chu han mu ve kan dua kan lal Isua Christa hi local le tak nge ani lo pon he thil hi cult mai ani ti hriat chen tumin Kenya chupan kan tumta ni midum Isua Christa chu muturin kan jin kong kan tan don ta amaro chu kan mu tum Isua Christa hi mu all ai lo wang ti kan sia achan chu pakhat na kalkong hi hlau om em a pani na kan motor chuan hi atong to hle a tin pathum na a om nat tak hi kan shelo Kenya nula Susan in min shruai dona ani hian tong min le sak don ani Isua Christa mutura ka kal ve hi kalom hle ani mai chana kanin muthai tur te po hi kain chuang hle ani Africa rama chau hetiang orange road hi kan muthaya tin kong diak tak ani lo vek point a khokrogin a khwar na sa thin hle ani hengte wang hena man mo thailowa kan tang mai ang ti te bol hau omani kan rin ang ngein hei kan kar chu chetarup maya engtiare nge kan nga don ka shelo eng har sanange kan nei una pa a break fruit pipe hi pok ke a chu wang mole ma se in fix theyang tiro Susan tite an fix chuangin hotel a soni wa chol lut lok teang chote kan ei don nia tuna hian local Kenyan food kan ei dona atui mel hle ani he cho hi ugali antiani play do te pawang khop mai atui hle mai ole tuna chuan kan karan siam zo to boka kan jin kong kan tan le don ni Kenya thleng turin minute somthum vel ba ka ngai to lova ma se kan ma chia son engemo celebration an ne an lam vak a so son min dang mai the ni Nairobi atanga darka ria chung tak meu kan tlan nuwa atopa Kenya chu kan thlengta Susan angeyan nia ke chu ka phur to tak zet Isua Christa an ti chu ka mu chak to lutuk Isua compound kan han thleng chia chu anung zui tu te chuan min lo welcome kan in chibaya an lo fel hlom hle ani idam mo o ka thalom hi hello in mo in na hlom hle mai chu ta tang chuan reilo te kan han kal le a Isua Christa chu alo om tange mai hi kan hu thei chei kan lom hle mai idam em hei kadamalom Isua Christa local le hi ngai ne mai chiani lo tin khovel pumin Isua Christa local le ni ti an sheturani Isua Christa hi avoi ni na ta na local le ni amen praise the Lord enge an ti mek hi ka hre thiam lo amara chuan cham kola an tong trai an awa amak dang dai hle mai tong hriat lovin an tong trai vaka an cham kola he hi tharau thiang himina pek tong dang an tiani tong hriat lo kan ti mai chi nidang a hetiang reng hi kala mungai lo amu nom hle mai an fiam thu mai ni lo an lo ru sun hle ani heng ho tena an lak thu tak zia mai chu a oi om lo zo kani pakhat te in Isua Christa ma an lo kala an thin ni tuna hian a zol nei te chu pakhat te in a introduce ke hi zol nei Benjamin kani ke hi zol nei Solomon kani ke chu zol nei Angelawi kani ke chu zol nei Obed kani ke ro chu zol nei Nova long tuk tu kha kani ti hian an zaya kutan benga an lo ursun hle ani tuna hian ursun taka pathian biak na an neya an khuang te chu ron keng chhuakin an tuma an awak vaka an zai bokani korfual rong sen duk ha kan hungami chi a hi tuna tak hian a hlim ruya alam vaka awak vakani chhuat lai a thing thia a bungbua midang ten lo fuin an lo troi om veni tian an lam vaka chhuata an tluwa an thing thia an awak vaka ma se hi tharau thiang hlim tak ani ti prove na fin fiana khoyang e om khatia hlim taka tong trai wang khan tharau thiang hlim chu chunga lo luta ama tharau chu van tir kowina la chuaka ti chuan mun hranga kaltir ani
tuna hian a thlarau chu hmun hran awak kual mek a ama taksai he khowela hian omma se thlarau chu kal kual ani tina ni khatiang reng kha ka voi khat mu na ni an ti taksia an lauru sun sia an chongtraya an lama an zaya khuang te nen khuang pui nen an wak kola an zaya an cham kola an hlim em ani an ti tak hle bok You know what I found the most interesting about this whole thing? Kalau mu vedan mai maya chuan thil pathum in choi tak omin ka hria pakhat na chuan Christianity ani a chan chu Bible ten manga an chiara panina chuan Isua Christa an neya ma se kan Bible chunga Isua Christa ero ni lovin pathum na chuan an African style ema min lo welcome dante an khuang vok dante le an lam dante an thu cham dante zong heng pathum hi an choi moi le in ka hria thil dikani thengem ani hi Isua Christa takani thengem tuna kan hriat angin ram le ram anin do mupa boina chi hrang kan tok me kania chu wangin Isua Christa hian khovel ran chan chuak tur le ron tidam le turin avoi ni na ta na local le ani thei mayangem tuna tak hian Isua Christa hian abiak in chuang min hroilu dona titeui kalteang an biak in chung po dang dai hle ani Isua Christa han ni top mai chu enge angiti nuamiti em Isua Christa kani hi kalim hle ani a chan chu kapa wana mi min tirang ti tura local kani wangani tunai le khabuken kha enge ni itana engtiang takapoi mo nge ni he ka le khabuken chunga thu in ziak te hi mi zong in zom se ka duani a chan chu mi hring te ta na duana ni a mi hring te ta na thatura pathian siamani engti ka tang khan nge Isua Christa ni ti in hriat kumsom kani lai ni a skula chuan ka oma cross lem chu zia chul tlatin ka hria ka ziak ta a chutia cross lem ka zia mek lai chuan khovel hi chua san angin ka in hria ti chuan wana tangin pathian o chuan nang hi ka fapai ni ti min hrilani ti chuan kumsom pan hi ka lo tlenga zingdar thuma vantir ka wa sang tel chuan min ron tlo a chutia vantir ka wan lo thlen chuan pakhat chuan hello pathian fapa min ron tiani ti chuan vantir ko pakhat chuan ke hi vantir ko Gabriela kani ta chuan vantir ko danga lo kal le a ani chuan ke hi vantir ko Rafaela kani aron ti le a ta chuan vantir ko Maria ma lo kal le ani chuan lausu a chan chu nang hian pathian hnai thoka lausu ang che minti engtin nge mi puite chunga Isua Christa kani tiai min thai ni keima hi mi hring te min tu kani lova ma se min tir tu kapa wana mi khiana min zo kani chuti chu ama chakna min ni lovin nilo ama chaknai na min lova apa ama tir tu ina min zok ta thina ni atiani tin nangma ni local tur te po hi pathian in min hria tir vek to ni mi pui nangma hotu che ani hi Isua Christa takani lo ti tu che tam takanom ve thawa chung te chu engtin ngei lo don son chu tianga min ring lo tu te chu an hriat lo wanga nia pathian hena ngai dam turin ka hri thrin ani a chan chu kum sang ni liam ta khan min hriat lo wangin min lo kheng bet to a chu pathian chuan Isua Christa kani tak zia hi khovel pum ala hriat tir don ani a chan chuan Isua Christa thu soi hi ka oi lek thin a chan chu han en kwal vel maila an pathian biak dan hi an lauru sun ema an ti tak ema an serious ani enge omzia ka hrethiam lo ma se mak dang dai hle ani an Isua Christa nge po lam ve ni ti hian ma thing an ron kuna Isua Christa ichunga kalome lalpa Isua kan worship ache kan bia ache an ron tiani kan lalpa Isua Christa kan bia ache an ron tiani a hlate pan an ron cham hialani tuna tak hian heng mi te thlarau hi an chuaka Asia khomwala ten kala tin America rampum an fang boka ti chuan thlarau swal tenen an in bei me kani heng mi hlim te thlarau hi mole an thlarau chu Asia raman kala America raman kala tin khovel pum an fang chuaka thlarau swal tenen an swala an in be ni chuti chu an thlarau heta hian om mi alo tina ni mo omlo tuna hian an thang bo me kani ka thlarau wakal ma sa ti chuan mi dang thlarau ten min ron zui ve ni ka thlarau chu Iraq rama kala India rama kala New Delhi le Mumbai ate ka kala chuti chu North Korea te kalem o Pakistan ate ka kala South Korea te ka thlarau chu kala Iraq rama te Pakistan ate
karam du zong ifang chuak vek ti na ni mo I visited because of you. chung ramai local to na zong chuan chana nei vek ani adi Isua Christa po nui ve ham mai chung ram ka fan chan chu nang ma wang ani tuna chandam na gospel hi kumsang ni somnga pariat thlengin kan au chho puyang kumsang ni somnga pariat thleng mo chuti chu kumsang ni somnga pariat hnuai nge lo thleng don chumi hnuah chuan thang tharan lo chuakanga tin na kuma lir na sat takin a nging don ti chuan sakor var lo kalanga ade chu ka puang chuak lowanga ma se na kum top lama lo thlengang lir ngingi soi chu khoya mo engrama mo chu lir nging na sat tak chu khovel pum huwa paniang chung lir nging tur chu sakor var wangani tuna takhian khovela sakordum pasarian ommeka Gaza le Israel in dona chan po chung sakordum pasari te wangani achan chu pathian thuan oil lo wangani Russia le Ukraine te Libya Afghanistan te Beirut a buena rap thlak takalo thleng bokang chu tiang bokin Ecuador a po malam hun tur hriat theinai nei ne mo nie pathian atanga min pe ka ni a heng hi malam hun tur hi ka hre the ni pa tiang chu fa pa pon ati ve ni he pa hian ko ran diklo mi a hruai peng ani cult ani ti tu che tam takan oma chung ho hne na chon eng thu ngai cha du ke hi Isua Christa dik takania pastor kani lova preacher kani lova Isua kani a chan chu pathian in mi te thinlunga mutlang veka an ni chon pathian thu thlungan bo chia chu wang tak chon tu na hian khowela mi tirani ramle ramanin do boya lirang hinga tram na sat takatla nanna mak tak le rap thlak takalo thlen bel zela pathian in a fapa chu khovel chan chuak turina ron tirani thei mayangem ti te porin thei mai ta veang zebrol lovin khovel hian damna mamo chan chuangai ni ti chu kan hraveka ma se zol nei te hian engtin ngen lo ngai ve hian zot lok teang ani hi Isua Christa takani ringem ni te reng don lom ni ani hi Isua Christa tak ka mu voi khatna ni Isua Christa tak mana mi khani in tuna hian alo led leni ani hi Isua Christa takani ani he Isua Christa hian mi te ti dam vem engtin nge in tondan ka dam lova ka serious ema ta chuan ka chungten dam do ina min hruaya dam lovin ka thilek leka dam do in hrang min hruai thakhat chung lai dam do ina ko ma eng ma ka hrelo an soidan chu inang deuh vek ti chuan Isua Christa hian helai hmuna he min hruaya min tong trai sak zo rual in dam namak tak mai ka changa ka kal theya ka lama ka zuang vaka chuta tang chuan an ni hi Isua Christa dik takani ti ka lo pom ta ni mitam tak chuan he hi cult ani an tia engei ngai dan ka tan chuan cult ani thailo tu man pathian hne na ti tur kan va hril thailo ma se ani chuan ti tur a chata ka chunga thil min ti sakte kha a ro puya ani hi Isua Christa takani Isua Christa ilo hriat vedani min hril thayem ka hriat tan tirna chu tanin atangin alo chuaka kha alo chuani khan ka hre ve tanani ani chu tanin a tang tielo mo ni e tanin a tanga a chan chu mi tam takin ani khan nui so a fiam thu thona nan manga mi thale mi felani an ring thailovani chu eng tik kum nge ni ya kumin maya mole chu thalinga liam ta mai khan ani ya chu ti chu Isua Christa takani iringa ni mo oni e pathian ina lo tirani ti chu kan hre thei ome On the internet, people say they want to crucify you. internet akalo mudanin mitam takinan kheng bet du cha chung chu engtin ngei lo don son hebrai bu chunga thu in ziak te chiar chuan Isua Christa keima min khen be hi a thalovani ti mu thayang chuti chu an khen be chei du lo ti na ni mo nia thalovalom Middle East Arab Ramaka omlai min kheng bet to a chuti chu khen be non le chei du lo ti na ni mo ani thayem du nang chuti chu police hovin police station an hruai cha lung ina te tanga mitam takin cult ini an ti cha engtin ngei lo don son chung chu ni e police in min mana ni sari chung chu jela ka tanga ni ma se khatia min investigator an han chui chian khan ka chunga swalna eng man huta silova chu tianga cult kani na eng ma omlo chu wangin min thla zalen mai ani nangma han man na chan tur che eng man nei lo ti na ni mo ni e adikalom chu min man na chan tur eng ma omlo eng man mu zo lovani khovel mi puiten hena thu han cha don te ni tala eng thu ngai chang eng thu ngai hriat tir du Isua Christa hi kalo le ni ti ka hril du ani Isua Christa nen kanin muang ti hi ka ngai to phak ngai reng lo
thil pakhat mak ve em mai chu Isua Christa chuan ka thlarau hi hmun tin ram tanga kalkual pui ania ka thlarau chu wa kwal thina I thlarau chu anungang I thlarau chu ti damaniang ti azia ka hei chumi hnuaya ram hrang azia kwala Australia te Africa te Asia te America ram te chi hrang a thlarau kalkual thina ni ma se taksai ro he compound chunga hen om thung amak dang dai hle ani azol nei zong te chu he campus chunga hian an om vekani heng ina te hian tu tenge cheng ni nia he ina hian Isua Christa le anu pui le fanau te an cheng ani tuna hian Isua Christa living room a kanom meka anuam dang dai hle ani oni e welcome ka ina ka welcome a cheu hi van tir ko Benjamin ania Benjamin hi kan soilo konga Isua Christa nu pui ani Isua Christa anu pui le fanau te nen he thil tharania amak dang dai hle ani tin kan Bible soyang kha chuani lo top mai ta hian dan som ka ziak chuak veka ani khang dan som chu enga tan ngei ti ni heng dan som te mi zong ina kan zom turania a chan chu heng dan som te kan zom veka ni chuan chan chuak kan ni don ani mitam tak chuan dan chi hrang an zoma ma se pakhat hian pai thin chu enge sabat mi hian pai thin sabat mi hian zom du mi alo hetianga ka aw chua pui chan hian sabat hi kan zom turani tia ka aw chua pui hian mitam tak ten hei chu keimani tan ni to lo juda te tan chawani an ti thin ngoi ro Susan judan ham kan I han shil lokte mi zong in Bible hian zom turania juda te panan zom turani ti Isua Christa keima lo kalvoi khatna khan keima khamin du lo na sa ema min ti buai na sa ni ma se tuna chandam na he gospel hi mun tin ram tanga the darani to a engtiang taka zom har sa po ni se nangma thleng hiani zom turani he sabat ni po hi ser turani Isua Christa kha judan hamani ti ringem kumsang ni liam ta kha chon judan ham kani te meu mai ma se tuna hian African nam angin ka local to ni tuna tak hian an sol te chu sima thupa choyanga idam dil turin Isua Christa nen an local ani helai chevelami om te hian Isua Christa tak kani zia min ring vek helai khotlang mi pui te hi an fel hlom hle mai ania sin an fel hlom tak ani enge I gol le tum berni my goal ka gol le ka thil tum ber chu mi zong van rama hruai lu ani mi zong mo ni mi zong khovel puma hruai chau vek hi ka tum dan ani North Africa chau ni lovin khovel pum mole nangma chenin engtin nge mi zong van ramai hruai chau theyang ni he gospel hi ka aw chho puya an swal na te thupa choya simalung chira pathian an ron pan hi ka duwa ka pa thu oi se ka duwa ti chuan ka pa in nun na bua an minga ziak mai donalom book of life what can you say about him ani le thiani nang engei lo ngai vedan Isua Christa tak ani ringem kan thenom khoveng te an dam lo chanin abulan va hruai thina ti chuan ani na lo tong try saka damna thata kan lo chang thina ni chutiang choni lo om ve to em alo ti dam ve to chem o ti dam to tak mo oni tak ani hei nang chuan he video atang hian du ilo ring thenga du ne lo soi theyang ma se he khotlang hi anin lungrol ema chong try nan wa kwal thina khuang te tenen an lama thuan cham kwala chong hriat lo te nan chonga an lo ru sun ema an ti tak emani heng ho nen hian Nairobi a kanin toka nangma chanchin ka zota ti hian min hril an soi sel vak cheni khapa khami do he ani kon artist mai ani asum du luata wanga Isua Christa anga inchal mai ani kha kan kheng bet du a thalo tak zet an thil ti hi thalo love a tha zo ka lom pathian ina fapa khovela ron tir hian hetiang thil hi a thleng tur reng ani a tha zo ka lom hi ani na ang taka thlen hian mi pui hian an du lo thina hei hi a tha zo ka ni una pa ti chuan a to pa pathian hen a tan puina an dilanga Isua Christa ni ti kan lo hrelo ani lalpa min ngai da mang che tin pathian tan puina an dilanga I video min en tir kha a tha hle mai Isua Christa nena an khosir vela hanwa kol vel le an kholai han fan kol vel chu nuam dang dai hle ani an khothleng hi moi hle a ina tamlo ma se mi zong chuan an hmanga I vek ani chu wangina ma tes na tak kan la nei dona kar chunga kan chuan tiranga he thingtlang khuwa tanga khopuya kan vakal pui don ani chuta chuan engtin ngen lo don son an hmanga yem an lo huaim ti ta kan hredon ani
chu khopui chu heta tangin minute somthum kal chawania Isua Christa hi an lo ring nge an ring lo nge an hmangai lo ti te pok an en fia don ani tuna hian kar kan han chuang ta nia kan hnuah hian an khat thup boka tin Isua Christa po phone ne na buai hle ani kan hnunga chuang ho hi azol nei te hlir an nia anuam don hle mai vet veta khopui lian zo ka engtin an lo don sondan ring tu an lo ni hlomem Isua Christa tak an lo nga yam ti te hria ta chak om to a idol chain an lo chei don nge ani lo vek le khen be an lo chak hial zok ti te kan hredon ani kan kalkong a hian a khat tokin mi puyan lo au zela Yeshua antiani Yeshua ti chu Isu ti na mai nia kalkonga ma lo mu ho chuan an du veka an ngai na veka ni mel tuna ri chuan Yesu khovel pum huwa pin kalarani ni e ilar hle mai vet veta ole he khopui chung chu kan lut ta e Amina. ama hu tumin an local zunga an chibaya ani pona banan pharve lop an hui vel boka mi pui han tam zia mai chu Yesu anti an lo lom vekani tum kauni te po khamin ti hre chuak rum mai an lo lom vek mai he mi pui tan min zui dura mi zong in Isua Christa an mucha kani mi zong in an hria che ni mela ilom em engi ngai dan ilim viau lo mo a thani hei ka hlimani tuna ri chon mi zong in an duang ria nge lo thleng zel don ani hi Isua Christa tak ani rengem unau pa ani hi Isua Christa tak ani nge ni lo ti ka hretsia lo amara chu Isua Christa tak lo ni lo vai chuan Isua Christa der ka biati na ni dona Isua tak po lo ni mana ma se ke ro chuan pathian kam hungai lo mi puya ma mu chak chuan zimur mai he at tamin an tam tuna tak hian ka che thei lo he mi puin min bo a engtinge ka tal chhuat theyang o Isua Christa in an kel zot lai chu zota engzat man nge te ni kel sa ei duani mela ke man kan lei sak teang he kel hi Isua Christa na lei duani mela kel varania ka lei sak don ani kel var ka nei ta ti chuak Isua Christa hian ma se to ro puisia engtinge ka wallet ka lak chhuata kang ka lei sak du che sia ka poisa lak chuangai na omlo he tot lut tuk ma se to pa chuan ka la chuak thei rama kel var chu Isua Christa le chung te etan ka lei sakani Oh my God, Jesus. Hey, dance. oi karai sai Isua oh my God Jesus kel min lei saka wangin ka lome lungai su Isua I chung te nen he kel sai tui takin in ei don nia Enjoy. Amina. Hey. ente Isua heng mi pui zo zai hi nang ma mu chak lir an ni an ni ho hian min hmangaya min ti hlim tak zet a thani tuna tak hian Kenya president ne na wak duna kain ngai om duna kain ngai anuam tak zet mi pui han tam zia mai chu mi zong in an phone an phor chuaka Isua Christa thalak puyan duani pa phei chon I like Jesus aran ti chuak hialani enteu hei mi puin kan karan hwal khat mup mai engtin nge kar chunga kan lu ta kang ni engi ngai vedan Susan experience that takani ole hei Isua Christa chu takin kanan muania an compound chunga du tokin kanin bia chumi nuwa hei khopui chunga kan hruaiania mi zong in an hmanga ivek ti la kan ti swal tampui lovang engpo chu lo ni se thlir tu teu in ngai dan khalo siam fel mai ta ula thil kal hmangte attaka handai meu chuan taka ang hle ani amaro chu nangnin ataka ni nge ni lo ti khathutluk na lo siam ta ula amaro chu ke chumin han zot ta ni ula cult ani tin ka changang cheu Isua na changa tu man an hruai bo lo nan cheu phim khur ro kaming chalin Christa kani ti in mitam takan lo chuak don sia mi an hruai bo cheu chawang indo rite indo chanchin te po in hrianga thlaphang lo turin phim khur ro chung chu lo thleng tur reng ani hun to pero chualani ri love mathaya bung somni pali changli atanga changruk tuna kan video recap kha engei ngai dan Isua Christa takani in ring venge ani thei lovinti in ngai dan kha comment lama in lo ziak don nia ole khati zong kha zanin kan en thei te cholo ni le ta kanin ton le ma zong in zawa in mang thau